Chuan ei tawh em? Ei tawh e. I ei tawh chuan i hman chuan tui lampang lui lampanga thil thleng leh i chet tlat dan vel te kha vawiin hi chuan a sawi leh thei tawh ang a. Sawi leh thei e. Umm. Lui lampang i chet tlap dan kha ngaihthlak a chak awm a, tui hlui zir tan dan vel te kha khami tang khan hian tan sak la a lawmawm ngawt ang. Sangkhat zakua 42 a piang ka nia maw? Aw. 47 kumin ka pa ten bawk te an zuk haw a ni. Umm. Lo an vat nghal a. Aw. 48 chuan kan chhuk thla nghal ta. Ngaw rawh, khawiah mawi tih kha? I lui phir kan tia. Umm. Langkaih kamah. Aw. A nih chu. I lal sabawp khai hrang tur khan khawper kha kan lalpa Pu Ngurlianthanga khan ka pa kha khawper siam turin a ti a. Aw, chu chu tih lai chuan ngaw rawh, khalaiah khan i hma tak an sawi tawh ang khan i rawn sawi a, la hre lo te hnena hrilh tur kha kan nih dawn avangin khawi tangin nge i pa chu i pa te chun chhuk thlak tih vel te kha. Khawruh lian atangin Aw. I Sailo khua khan zu din a ni. Umm. A hmain ro Sailu tia awm a kawr thah chuan. Aw. Ani kha ral te a ni ta maw? Umm. Sailo khua zu din tu te chu ka pa te ho kha inriat vel an chhuk thla a ni. Lal kha Kan lalpa kha lo chhuk thla lawk lo deuh a kum hnih zet zawt chu ka pa te khan an lo hruai a niang. Chuta tang chuan lal a lo chhuk hnu khan lal in bul hnai a awm kha kan nia keini kha. Bawrhsap kha lo kal a tunge ni bar ka thaki nge ni a lo kal a tak kha ka hre lo chu chuan Khawper i nei thei ang. In sarih a ti a ni. Chu chuan tlak lamah Tripura nen kan ramri langkaih kamah khua an zu siam ta. 48 kum chuan kan chhungin kan chhuk thla ta. Chumi kum vel atang chuan naupang te reuh te kha ka ni mai a, tikhan te reuh te ka nih lai atang khan tui kei kha chuan ka nghawng thleng a ni mai a, puitling tan chuan hei hnute thleng vel lai thleng vel kha a nia, tikhan rawn tikhan rawn bawh rawh rawn hleuh rawh i ban tikhan vei la. A tiah chutiang chuanin min tih hlat tir tial tial ni. Tikhan vawi tam fe chu min zirtir a ni, ban vai dan tur te, ui tui hai a hleuh dan te. Chung atang chuan ka thiam chho ta, tui kha ka thiam ta viau a. 49 50 kum vel chuan Tuidung chhir te pawh kha ka thiam tawh a ni. Chumi ka tuidung chhir vel nghakuai ka khai vawi khat pawh lang kaih kha kuang khat in a lian pum mai a tih hi ni mai lo awm ka tia ka va phei khang lang a nghakuai khai pah khan tuidung chhir te chuan nghawng thleng kha kan ti lang a ni mai a nghawng chin chung lawm kha. Ka u te pahnih khan mi chhangtu chiah chiah hmeichhia ve ve khan tirei ti veng an ti rawk mai a, an rawn bawh rawk mai kha thingluang lian deuh mai a rawn len thlak a kang vu vu hi a awm a, chu chuan dawm a a len ta mai. Lui lai tui khauh an thlen hma khan le ka thei pa tawp khan ka va tia nghakuai ngul kha rawn dawm ru ka tia an rawn dawm a ka pawt chhuak a an pahnih chuan khawmual kan thlen ve leh chuan kan han tap a nih kha kan thu tlang a kan la te bawk a chu chuan tui hleuh chu ka zir tan chhoh dan chu chu nia tin thiam loh theih lohna tluk. In kan bawng kha bawng pakua kan nei a, ral lehlam zawl a nuam sia tlatna. Ral lehlam ho khan bawng kawm tur an ngah bawk si a. Nitin mai kha bawng khalh khan hleuh kai a ngai a. Tin, ral lehlamah khan vai tawng sikul kha an hawng a, tah chuan ka lut ve bawk a. Tuikuk hlir khan nia keimah chauh kha Mizo ka nia. Chung vel atang chuan tui chu ka thiam chho ta zel a. Tin, vai dawr kai pahnih kha an awm a ral lehlamah. Anmah zawn te awm loh hi chuanin min rawn riahpui ruan te tuikuk karah khan an hlau deuh a. Kha kha ka pawn thuah tur hi tuidung chhirin ka chhip chhuan phei mai a. Ka pawn thuah kha tuidung chhirin ka keng kai thei tawh a ni. Chung chuan Chu chuan ka lo puitling deuh a lui kal hrat em em mai. Chu sawmnga kum vel chuan len te pawh kha ka deng ka deng tawh a ni. Ka kuai ka khai ka khai bawk a, ka kuai khai ka hrat em em mai bawk a. Chung atang chuan sangha man chu ka hrat tan a, ih buh chhun kha nakum atangin in ei ang min tia, in awmna vel ami kha buh chhun fathang kha chu in ei ve tawh ang min tia. Amaherawh chu Mizo Union te lo len takah khan lalna kha a lo tlawm a, politic te khan lo khel a, khawmi ten mi hrang hrangin Kan ser lo tan chho zo bawk nen 55 kumin thlauhma kawr thah chuan ka ute pahnih chuan an han la ta. Tah chuan ran te kan nei avang khan a chho lawk hlei thei lo a, vawk nen ar kan ngah bawk si bawng pakua nen 56 kum chuan kan chho ta a, kawr thah kan awm leh ta a. Chu atang chuan lui kal hrat reng reng kha ka nia a. Phai kan han ta hlim kha ka pa khan puihleuh kha min zirtir nasa mai. Ti hian puitling lai chen vel awmah hian lui kamah hian min chhoh tir a, khata tang khan rawn bawh rawh le a tia a tir chuan hlam hnih vel lek ah hian a awm a. Ka tir kha kan tui kan te tui mi pian tir kha tum em em mai kha nia. Tah chuan len deng mi deuh kha ka deng a kuai khai mi deuh kha pat khaw kheng kha ka ni ringawt mai a. Kan tlangval chho kha tui hleuh te kha ka thiam tulh tulh mai a, ka hrat bawk a. Mi hian min sawm reng reng mai a. Ka hmaah hian len deng chu lui teh pawh ni se, kal mah se ka pawi ti lo a, ka chuh helh lem lo a. Mi hnungah li luh ten ka be lungpui karah puk te len nen ka tuam a, a man pawl hi chu ka ni zel a. Tin, bawm a vawm hi chu sawi lo ang aw. Nia kha chu i nangmah remchan dan leh thai tih dan dan khan. Lehna ka man tam chu Sangkha zakua sawmruk leh pali kum khan sai kah tumin Pakistan Reserve tuna Bangladesh ni ta saw. Phuldung sei piah ah sawn Thanglang khua a awm a, Pang khaw ho awmna. Chutah chuan Sabuala ngur chhinga nen kan thawk phei ta ni sai kah tumin. Chumi tum chuan Pang khawpa pahnih nen Sisih lui an tia rizap lui a nia. A tlang dung tlak lampang kha rizap vek a nia, a chhuah lampangah chiah khan lo te an nei ni pang kho khan. Sesi lui kamah khan riah kan tum a, kan kal ni chuan sai hnu hma kha la awm lo a, kan la thleng lo a. Len lian deuh mai hian keng a, awng zau deuh mai hi. Len kha ka deng ange ka ti a. Tlangval khulai khuan nghatun li a awm a. Chung bulah chuan riah rem ang a tia Rodingi pa an tih chuan an tih mai a khan. Tah chuan ve thla chin teh a tia ka ve thla dek dek a len lian deuh mai khan i deng ngai a mi len a tia a mi ramah Pakistan ramah len ka deng tih ve ve reng reng ah ka tia ka chanchin ka sawi duh miah lo a. Lungpui hian lo vial chual mai a, a lai lungpui kha kan khuh a thuk vak hek lo. Nghawng thleng vel chauh khan lungpui kha chu khawmualah khan a rawn lang lo a, pil tho a a lang dul a, tui fim deuh kha a nia. Rodingi pan nen a teh ang, a tiat tam lamah khan a tlan phei a. A va keu mai a, aa tawk tawh rawh se a, ka ti a. Tihian kan sawi duh leh ang tih chu hriala chu ka keu tir lo vang. Nghatun hlang tha mai kha 76 chu ka la khuh a, an paikur kha chu a khat a ni mai. Paikur an tia. Chu chu tin khat leh chanve dawng te, tin hnih dawng te hi an tih dan a nia. Khamiah khan a khat ti ti ni. Eh, a va tam awm ve. Li chu kan sawi sa ta lai hi rek deuh a. Aw. A thlang lampang kha a li tha a. Li lu khami rek lu hrulah khan kil li nei lung lung no in hung lur mai hi a awm a, a chung zawl dup hi. Rodingi pa chuan tlangval khulai khuan a puk a awm a, mihring va luh thei hian taksa chan ve deuh thaw va phum hian a tawp chu va hman phak a. A tam ang chu aw engtin nge maw kan tih dawn le a ti a ni. A, a tih dan kan ngaihtuah mai ang chu ka ti a. Tah chuanin ka va lut ta a ni. Ka lilua kan lut ta, ka va dap a, ka hnarah leh ka khabe ah hian a tun hmui thap khan a su bel kang thawt nghe nghe a ni. Bel lian deuh ah a khatin deuh thawn sangha dai la tui lei khat ila va chawk ila chu ang deuh chu ni maiin ka hria. A khat nuai mai ni ten va khawih kha. Khata mi kha ka dap chhuak ta a ni. A thlang li a mi kha nangni pan lamah awm ula ke thuk lamah ka tia a hrut in kan hrut ta ni len khan kan man tleuh ta mai a. Tikhan man zawh thawkhat khan buk khan han sual ta kei khan engemaw ti tih khan ka lo la deng a. A ro ding i pa lah chuan tlangvala chu ka rin i va khum e min ti thin a. Pu Rokhuma fa nei lo chu chu kan kalpui bawk a, an ina thleng ka nia. Rodingi pa inah chuan Ngurchhinga chu thleng ta Sabual kan thlang Sabual Tripura Sabual ami khu nia. Tlang sang bul lawkah khuan kan chhiar chin a. Zariat ka chhiar khan a chhiar tawh lo mai ang 50 zet zawng la tlin dawn khu ka tia. Zariat leh 50 vel chu nih ka ring a. A retna an siam a buk an siam a awi pangah ih nghatun tui leh a ril vel leh ngharul te reuh te roding i pan a man a Chu nen chuan mau theiah tui leh ni hmasakna chang an lo hre sil an chhum ut rem rum mai a, a then a na lang turh bawk sia. Kan ei kha zanah chuan ka pum kha ri rum rum reng mai. Zing kaw lehna ka zu dai kal chu le ek pangngai chuan hma chuan hruai deuh a, mahse a bak chu tlem a khaw a. A vawi hnihna chuan Ka ek ka hlawm khawm ila, zung chal tiat chang hnih chen hi a ni ang emaw tih tur hi ni. Ka zun khan a men lovin a pawr ringawt mai ni. A nguai nguai ringawt mai a tui a han zun te khan. Ka beng kha ri khup a thiante tawng te kha a hla raih ta mai a. A vawi thumnaah chuan ka pen tawk tawk a ni ber mai. Ka chawn tihrawl te hi a kal tawlh tawlh mai a, A pawng a hei tawi tawt mu rual dawn thaw te hian ka hmet vak vak mai a, ka aw kha tham ta vek a. Tin thiante tawng reng reng kha hmana mi ang hian a hla raih mai ni. Chu chu ai haw mai ang, a tukah chuan sai zawng bei lo mai ang. Lo thi pawh ni la, kan thlan pawh chhungte pawn a tlawh theih loh mi ram a ni daih si a, India ram chhung pawh ni lo. Kha ka tia. Ka ruksai hi chu ka zo mai ang ka tia ni chuan bawm rangin pathumin sangha rep zan khat rep chuan phur a. Thui kan kal lo mau tluk zet ang hi kan kal ang a tih ah chuan ka chau lutuk ka tia ngur chhing mual hawih han zawng teh ka tia kan thu chiah khan ka hma ah khan a ral leh lampang khan a lo par chuai mai a kha kha ngur chhing han thel rawh nang pu ro khum mau thei han sat la Roding pa nang mai lo chhem rawh ka tia an thel la kha tikhan mi an lo chhem a mau then la bawk a a khat khan thun ula tui lei ro so thei tawk tawk in ka tia a pi la kha an han chhum ta vak mai a chu chu kan han thli thla pa va khat zet tur a niang Chi al deuhin al rawh ka ti leh a, an han al leh ta. Chutah chuan kan in kha ka beng te kha ri khup khup a ri te kha pangain ka hre ta a ni. Chhuang nawn leh ru ka tian chhuang nawn leh a, kan in leh a. Tah chuan khami ka inzawh khan ri zawng zawng kha pangngai ta. I rawl pawh ziah awm deuh e, tlangval, a tia ro ding i pa kha. Chuan kan haw ta, Zopui tui Sesih lui chu kan zawh tluan thak a Zopui lui, Zopui khawhlui tuikhurah kan chhuak chho a, chu chuan Thangnang kan pan leh ta. Thangnang kan han thlen chuan bawng an lo tal a, Sailu an lawm a, a ngawkel sawm. Sawmpanga vel tur ang ve ve kha pu a, a ngo leh lamin sawmpanga vel ang kha. Chumi lu chuan lo lawm a, bawngsa chu ka ei leh tleuh mai a, min sum vak lo hi ka nia. Kul dung se kan phei a, Saikah tumin kan liam thla leh a mar chu ka pawl pa kha tur kha heng lai zawngin report te pawh hlauhawm sia lo zu kal la naktuk ah lan ka lo kal ang a tia lo kal leh si lo a a ke kha vang zo lo rap at duai mai a to tlai khan chu chu sangha lampang ka man tam lena ka man tam ber chu niin ka hria. Aw, a nih tak chu. A lai dah teh khan han zawh lawk duh che ka neih chu maw? Aw. Mual hawih kha khatiang ei sualah khan a tha tih i hre tawh reng nge tih leh nitina sangha in man zariat sawmnga te kha eng ang tiat nge an nih? Khami pahnih kha min han chhan sak. Nghatun hlang tha mai kha tawng chen vel hi tam ber a nia. Pakhat tawng chen vel kha a bak chu ngun tang ai tha hret tiang vel hi ni. A te pawn kha kel chen ve vel niang. Kel hi khat a tling lek lek ang deuh vek a na. Kan len awk a zava kut phah chen te chu a tang lo a maw? Kan len awng a zo vang khan. Chu chuan a ti ropui leh zual tlat mai. Aw. A ti reuh te te kawl zung chal tiat zariat sawmnga ai chuan khatiang kg khat tling hawlh tur zariat sawmnga kha chu a tam dan tur kha Aw. ti mai ang. Aw. A lan A dan. rep khan a rep khan bawmrang pathumin an phur a ni. Bawmrang lianpui lem lo a maw pathumin. An phur a, phul dung se ah ka ei tur, ka thlen ina ei tur kha tlem min sawh thlak ve ru ka tia, min sawh thlak a chu chu ni mai a. E. Tichuan mual mual hawih kha le. Mual hawih chu ka hre lawk lo. Thingpuiah kan hmang thin a maw? Aw. Tih tak deuh khan a phak em mai a. Aw. Chu chu. Ka rin thu khan kan ti tawp mai ni. Tin tun hnu erawh chuan Saw Lal Hmingliana hmar venga kan to chhungpui pa saw a pumpui tha lo sawn tak deuh deuhin a in a, a in lo chuan ek kha kel ek ang a nia, khami in atang khan ek pangaiin a ei a, englai pawn a ei reng a ni mai. Pum lam kaihhnawih thil ah a lo tha re re nih chu. Tha e. Tin hei kal damdawi ka siam a, chutah pawh chuan a tel a ngai. E. Enge an awm i kal damdawi siam chu? A, sawmah sawm em hi chu a ni phak lo deuh ang a ka tia. An dampui tawh maw? Mi za chuang daih in an ei tawh a. Enkawl lai hi ka nei reng a, thil chili chawhpawlh a nia maw? Aizawl Aizawl atang khian tam fe in an rawn ei tawh bawk a, min rawn cha a thin a na. A nih tak chu. Hei, Rengdil Zamuang Hriphaw Mamit an khawvel ami leh keimahni khua mi hian a khat tawk an ti reng a, a damdawi hi ka la khawl reng a. Aw. Ani ani chuan Zoramah hi kal tha lo kan tam si a. Khalai thil sawi kha remchangah la in i han sawi i damdawi siam a kha. Aw. Remchangah lo lei ve tai la i a ngaithlatute tan hlawkna a ni leh zel a. Aw. Lo chah duh ta che sela i chah theih deuh reng dawn ni maw? Chah theih deuh reng e. E, a nih chuan. Hei, ka la lung te awm chu e. Umm. Durtlang leh Civil Hospital an en zai ngai an tih hi chu pakhat chiah ka la enkawl a maw? Aw. Chu chu dose khat hi An ei tlangpui a, dose thum tal ei rawh ka tia, pawisa ka nei tawh lo lawm a tia, pawisa nei ka ti lo ka tia, dose khat chauh a ei atang khan a khawsik kha dose khat a ei zawh hma khan a khawsik ta lo a ni, nitin khawsik kha a nia, tah chuan Ei thum ka va pe leh ta a ni. In check tir leh la, vawi sawm tal ei la, in check tir leh rawh. Chuti nih chuan a awm tawh loh chuan rin ngam a ni ang. Ka tia in check tir leh ta bawk si lo va. Zai kha ngam lo avang khanin rin ei kha nia. Mahse lungte zung chhuak chuan tam a, Sangkazakua sawmnga leh paruk kuma Ka pa zun inpui. Tuikuk in an enkawl hma nia maw? Tuikuk tawng khan kim thiam ka nia vang khan an thing hming sawi te, an damdawi hming sawi te ka hre vek a, an la khawl a. Lungte pawh awm se lungai suh. Ka pu, i zung chhuak vek mai ang a sawm vek ang. An ti a. Thi ringawt khan a far fep fep chauh kha nia. Thimhlim a mi kha dar 12 chuan zun pangaiin a zung ta a ni. Hei ka siamah pawh lungte ka zung chhuak tih pali panga an awm tawh a. Ai tawh chu Ei ei dan tur ka hrilh ah chuan hei an la tha chu nih hi. E, a nih chuan kha damdawi kha hei ngaithla te hian an ngaihlu dawn lutuk a, kei pawn ka ngaihlu a. Aw. Tichuan ni leh khatiang damdawi ei duh, khatiang harsatna nei te tan i address leh i phone number te hi hetah hian dah tel la a fuh ang a. Pawi lovang. Aw. A damdawi hi harsa hlawhfa te ka lak tir a, a tangtang hian. A dose khat chu cheng za ngaiin ka ti a maw? Aw, e a nih tak chu. Chu chu nen nichina kan sawi ang khan kan channel lo ngaithlatute hian engmawti zawng takin hlawkna lo chhar teh se tih hi ka duh ber hi ni thin a. Aw ni leh i number chu kan sawi nghal lo lawng e aw. Pariat pali pakhat panga pariat panga pakhat panga paruk paruk 841585156 Aw tuna ka sawi kha Pu Biak Vela kawr thah. number chu a ni a. Hetah hian kal lam harsatna nei chuan a damdawi a siam te kha chah theih a ni e. Tin, tui luh hrat em em mai, tui dung sir sir thiam ve tak kha ka nia. Tui chungah ka chawl mai a, nia ka sawi ang khan. Ama chiang lai chuan li thuk te awm lem lo bawk a. Hlamli pil vel hi ka luh zingah chuan hlamli teh hriat ila hlam nga tlin ka ring a, mahnia ka hrilh che kha maw? Khatah khan February thla tir te hian vawi 60 chuang zet chu lut anga min tiah. Vawi khat chiah khawmualah ka chhuak a, a vawt lutuk a. Ka thian te Pu Zolawma leh ih Pi Kungi Pu Zolawma maw nu ni ta tuna mami te awm ta. Chumi nen Pu Ringa boral tawh bawk a, Pu Zolawma boral bawk a. Kan pali chuan kan nia. Ka van nei ka tia khatianga tui thukah khan tun thlengin beng pangngai niin ka la awm a. A hnawhna tur khan Pu Zolawma'n tel leh Lapua hi bengkaw hnawh nan a tia keng a. Kan hnawh a chi loh. A thil chi tin reng hi hram chuah chuah hian a hriat mai a. Li kha zat va chin hnuai lam hi a vawt bik em em mai a. Tin li thukah hi chuan a thut tun at thei a ni. A thuk lo chuan min phawk zel. Lam hnih pil vel lekah chuan maw? Chung te chu tuia ka luh dan te chu nia. Langkaih kuang khat khuh chu kum kua ka nih chuan vel chuan ka va thleng a lehlam hete ka lo kir thei. E, engtia a lai nge niang? Engtia thui nge niang? Engtia thui nge niang aw? Hlam a zawngin hlam tai la. Hlam 16, 20 te tling thei nge maw? Chumi chu rawn let leh tur chuan a let a thui kha ni tawh dawn a. Aw, amaherawh chu a leu ka leu ai chuan ka chhuak thlang deuh zel. Khatia tui kan thih hleuh kan thiam tir ka pa khan tui thiam tawh bawk a lawng lei ang a ti a. Mahse, lawng kha rin aiin a to nek a, serthlum hmuna zu siam pa awm kan nia. Kha kha lawng te chu kan lei ta lem lo a, rin ai khan a lo to nek a, lawng pum tuk kha. Tui dung chhir i tih kha a hahthlak ve fu em? Aw, tuna tha ka nei lo hnu hi chuan ka hah hma khawp mai. A nei lai chuanin chu ka tih lai chuan khawmual a chhuak lo khan ka chawl a, tui chungah khan ka lut phah deuh kha. Tih dung chhir khan ka chawl mai a. Kha kha ka lut leh thin a. Vawi sawm te, vawi nga vel te ka luh khan ka chawl leh thin a. Chutiang chuan sangha chu ṭin hnih dawng khat vel hi a sangha kha a lian lo va, ka sawi ang khan sangha haw tlak lampang a nia. Kut phah chen ngun tang chen vel lek lek kha vawi khatah 15 te ka la a. A mawng kha phai ruang tuina len thih tawh lui mawng lam hawi hian ban chen tlang phel vel awm leh tawng chen vel hian a kuk thla fuk mai a, thim thla khup mai a. Chho zawngin a kal ngam lo a, chhuk zawngin hlir sangha kha ka vai ta. Tikhan pathum te ka seh a, a bak a kutin ka keng chhuak a, khawmualah ka vawrh chhuak zel a, chu chu ka la beih nasat ber niin ka hria. Tin hnih, tin hnih dawng em khat ti tih a khat han tih mai tur deuh thaw hi chu ka zu la ve mai bawk. Ka thiante lah chuan Kei ai lang ka ram atanga chhuak hnu hnu an nih kha ka tia. Aw. Tuidung chhirah chuan Mizo pa ah hian a thiam pawl tak i ni ve ngem? A heng lai hi chuan min tluk tur chuan awm lo alawm. E, a nih chuan khalai lo ah pawh Mizoram ah. Kan fang zau lo va. Aw. Tichuan ni leh tuiah hian mahni ka zawh chiang khan tuiah hian tuidung chhir khan ti ta ang la liah hian chawi fak thei hial awm anga sawi deuh hi a awm a, heng hi. Ka ei chhin miah lova chaw hi maw? Eng lekhaw leh minute 20 te chu tui khawih miah lovin awm thei ngeiin ka ring a. Teh a awm lova, tuia ka li luh ngat ngat pawn Vawi ruk vel a zawnin kan li luh a, khawmual a chhuak loin tui dung chhirin ka chawl a. Chutiang chuan ka ti leh thin a. Li kha a thuk bawk a, hlamli la tlang phel kha ka teh nat thin a nia Maupum atangin. Kha kha hetia ka zu ban vak thleng hian a mawng zu hawlh tum ka nei a, hawlh loh tum ka nei a. Chumi ah chuan February thla tir hian sangha kan man a. A mawngah khan ka lut ngat ngat mai a, ka pawl te lah chuan ka thahnem ngaih nan an ti nge ni an han ti ve thin a, kei aiin langkai atang a lo chhuak Hnung in nih kha ka tia Ringliana Ralte Pu Ringa kan ti mai a, chumi leh Pu Zolawma palianpui mai an han lut ve thin a, mawng ka tawk zauh an tia chang leh ka tawk lo an rawn tia a, mi an chona te pawh kha niin ka ring a, ka tih zel duh nan khan an lut ve reng mai a. A vawt ropui sia vawi khat chiah kha a mel lo chhem a, khawmualah kan chawl kha leh na mel lam ka khur ta mai. Tel leh Lapua beng hnawhna te khan lo keng a, kan hnawh chin a, a chitin reng mai hram chum chumin ka hria ka hnawh duh ta lo a. Ka luh leh kha chuan khawmualah ka ka chhuak duh ta lo a ni. Ka vai zawh thawkhat hma chu ka chhuak tawh lo ang ka tia. Tikhan ka theh chhuak zel a, ka sangha man kha. Tiang ka zu lut leh thin a, vawi ruk vawi sarih te ka luh khan kan chawl leh rih a, tui dung chhir khan tuiah khan. Ih ka chung zawnah hian mau pum dah reng reng chu ka tia, pum tawng rik bur kha ka hlau a. Tin, thawk kan hman zawh thawkhat hnua pum han tawng kha a fel lo thei tlatin ka hria a. Vawi sawmruk ka lut ang em ka tia, ai lut lutuk ang an tia. Chuan a zat vet hnuai lam kha a vawt em em mai ni. Chaw chu ka ei theih ka ring. Chaw ei chhung te chu minute 15 nia. Amah chu a puar thei leh thei loh phei chu ka hre lo. Umm. A nih dah chu tiang chu ni leh han ti dawn ta ang la i eng chin a i eng chin pilin nge ni ang? Hnute chin pil det det ang vel hian thleng hetia kham phei a ken theih chin tawk ang lek hian tui si lek lekin emaw tui siin emaw pawh i Tunah chuan ka chak lo a hmahniah tun inrinni khan tuikhuah kan zu kal a, tui dung chhirin kan ti chhin a, ka tui khawih lo khan tin pheikhawk te ka bula kekawr ka ha tup bawk a ni, ka ti rei thei lo khawp mai. E, khai vang lai leh tun chu inang tawh tur a ni lo hrim hrim mai mihring danah. Aw. I tunah te chuan kum 80 In ni tawh a, i vanglai theih ang kha chu i rilru in la zuam mah sela i taksa lam khan a tlin bik tawh na ang tiraw? Aw, ke a hah, kut thawh vat a tul. A nih tui chhungah hian engtia rei te nge i awm thei ang? Hei hi lo mawle ka hrethiam lo. Chu Hlamli chuang zet a han luh chu chhuah lam kha rei duh khawp mai a, luh lampang chu ka thleng thla thuaiin ka inhria. Hei hi test na pakhat mah a mite a zawngin a awm lo va. Vawi khat chu nula pakhat ka hruai a, tui kha lian deuh reuh sia. Teirei dungah kan lut thin kha a ngaihdan a lo ni tawh lo aniang. Sangha chu kelsawm chuang zet chu kan man a, tira haw tawh ang a ti a. Ngati maw? Khi lah khian Kai awm a chutah chuan hawi la maw niang ka ti deuh maw le. A karah te pawh kan la man chho ang a ka ti a. A ka duh lo. Haw tawh ang. A ti tlat ringawt mai a. Kan haw ta thui deuh kan kal hnu chuan engatinge haw khai ti ti a ka ti a. I rei thei ropui sia i lo chhuak dawn tawh lo anih hi te ka tia. Lo chhuak lo la engtin nge ka awm ang? Kal kawng ka hre bawk si lo, khua hnai bawk si lo. Kha ringawt kha ka ngaihtuah a, ka lo tap lo chauh zel. I rei thei em alawm min tia. Aw. A nih chu. Chu chu haw rawtna chhan kha lo nia. Umm. A nih. Ka inhriat dan chuan ka rei lo a, ka chak niin ka inhria. Umm. A chhan pakhat chu naupan lai chu phai lang kaih kam a kan awm chuan kan u te kha tleirawl tlangval tan tir an ni tawh a. Chutiang pathum chu an awm a. Kei nen kan in kal thui siak a li luin. Ka rei ber bik pawh ka hre lo, an ni aiin i hlam thum velin ka hmasa ziah. E, a nih chu. Tichuan, a rei chin chu minute zawngin teh tih ni lo mah se la, a rei hle tih kha nula thil han sawi vel atang chuan a chiang reng mai a kha. A nih, nangmah aia han lut thei leh Tui han thiam awm khalai hnaiah khan an awm em? Bung hmun tui kuk kha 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 chuan ka upa deuh hlek tawh kan kal ho va. A lut thei reuh khawp mai. Tin li te kha thuk lem lo va, tin a thei thawk a tan tia. Tin Sairangah khian hmanlaiin Sangha te pawh en vek thei thin. Khilai velah khian a awm a ni, hmunpuiah te Sairang velah te khian khawsa a. Pu Dia an ti a maw ni? Pu chhak paih te lampang a ni ang, pawi lampang. Chu chuan sawi chu ka hre leh a ni mai a. Chuti tih lo chuan helaiah chuanin Tuiah hian mitluk hi an awm dawn em mawn le te ka ti rum rum a. E a ni dak chu a. Langkeia hmanah kan zu kal a, doctor te nen hlam thum pil vel kha nia. Lui kam ami tlangval khan tam viau e, lut ngai em hemi li hi ka ti a, lut ngai lo. Thuk em mai an ti a. Hlam thum pawh tling dawn em mawn le. Vawi thum vel ka luh khan ka fang chhuak vek mai a. Aw. A nih chu. E ka i. Ka pu chu i tlangval lai chuan i van thiam dawn em min ti lut lut a, tlangval kha panga vel an awm a. Langkaih tui liak reng kha ania tui chawi langkaih chawi kha. A nih chu. Hmavawk te pawh hi Chhuah lam leh tlak lama mi hre hrang e tih te, sum si i man theih dan te kha an sawi bawk a, man theih dan thuruk te awm em tih te kha an hrilh A thuruk phei chuan theih chuang ni. lo ve. Aw engtin nge ni? Hei a lawmawm ang reng khawp mai a, rawn biak vel leh kan inbiak pawh tak hi. Thil tham ral mai mai tur thangthar tena an hriat zel loh thil Te tianga kan inbe pawp hlauh hi van nei ka inti a. Aw, he kei tak ka lawm. Umm, ka lawm khawp mai a. Chu han kal zel ila tikhan lui kal te, thangkam te, be ai kam te hrat em em mai hi ka nia. Thangchep kam thlengin ih tuikuk Pa khan sum si kha man thin a. Aw. Ka zui ve ta lo mawle. Pa chuan a zawn dan kha ka thiam ta. Umm. Ka man ka man mai a. Aw. Ka man tam ber chu kum khata ka man tam ber chu a lian lem lo a maw? Umm. Luite a ni deuh a. Aw. Hei khat chin chung lam ang kha. 32 chu kum khatah chuan ka man a, vawi khat. E, khai a, va A lian turu pawh ve. a lian pawl chu kg ruk te an ni ta. Aw. A Ka ni man tak len chu. ber chu kg 16 a nia. Umm. Tichuan i leh sum Kum si hnih. kha hei Mizoram hmun hrang hrangah a awm bik lo va. Aw. A la hre lo tan sum si kha pian phung leh a nih phung kha min han hrilh fiah sak lawk teh, min han sawi sak lawk la Sum si a lawmawm pian ngawt ang. Sum si pian phung chu hei tam tak chuan i Animal Planet te pawn en mai thei a. Umm. Bial deuh hi ni ta maw? Aw. A dum leh vang in chen thel a bial chu chu a hnung zangah hian a chang hi tlem a awm a, a bak chu thlano kan ti mai a. Aw. Chutiang chu a awm ta. Umm. Tin sum si in ang lova. Chi tam tak a awm ve ta. Umm. Hei a te ber chi chu a tial deuh rak a, a dawttu chu vai khuan sing an ti mai a. Umm. Chumi dawt leh tu chu lian pui pui ni thei, quintal ai tam pawh ni thei a awm leh ta. E. Chu chu Bogirot an ti a ni. Aw. Chungang quintal chuang thei ang chin chu mutai la rapthlak fu ang aw. Aw rapthlak ang. I hmu ve tawh reng em? Mi tha emaw mi khawi? Kei chuan ka hmu lo a man te nan sawi ka hriat a nia maw? Aw. I vawi khat damdawi in rawn satu pakhat chuan Sarang kai chhakah bawm a kan man chu ka hlam chiah chiah nia tih a sawi zawng kha. Mi parukin lawnglengah kan hlang thei hram a, jeep ah kan paruk bawk chuan kan hlang thei hram e a ti a. Tin mi pakhatin a sawi chu a sa ringawt kha kei 86 a ti a. Hang che ka pum buk chai la chu quintal te chu tlin ka ring a. Umm. Rawh sum si kha satel ang deuh a ni maw? Satel angin aw lu hi tlum te a, a nghawng hi sei em em mai a ni. Umm. A a chunga lai len fu a la a la thei an ti a hmalai upa in. A la hman em tia. Aw. Tui ata han lak chhuah chiah hian a ang hlai mai a. Umm. A dul hi a per a hnung lama pum a bawk a la. A per tia per satel anga khuar duk lo hian a per pum ak mai a. A sa hlawk duh khawp mai. A dung zawng ka zung te tawng te chu ke zinga te a ni tlat. A sa muk hle ni maw? I mi sa nem an nia. Han chhum hmin lutuk a awl khawp mai a, chhum hmin chuan a tui lo a. A hmin lutuk chuan i a ban a hei savun chhum hmin lutuk ang deuh hian a ban thei a. Hei kg nga chin hnuai lampang te chu ama tui kang hian han chawk nawk nawk ila. Chuma tui kangah khan a tawkin tui zu lei la so bawrh bawrh khan a tawk deuh chiah a ni mai. E, a sa danglam deuh tak chu a ni. Aw, a sa kha thleng a an dahin a bet thlum mai a. Han kang ila chawk nawk nawk ila bawlhhlawh nen a tih zawh hnuah chawk nawk nawk ila, han chhin ila, han hawng ila pawrh tuam mai a, pung hluaiin a hriat mai a. A nih tak chu. Chu chu engzat nge ka man ang hi ka hre seng lo a ni. E, i man hnem thawkhat hle chu ni maw? Kum, ka man hnem ber kum chuan chu 32 ka man a. Aw. A dawtah 31 ka man bawk a. 30 ka man bawk a, kum thum chhung chuan chu ka man a ni. E, a nih chu. A kum in dawt ni lem lo. Aw. Ka chhiar deuh reng thin a, kum tin pakua vel hi chu ka hawn pui, ka haw pui deuh zian ni kum hmasa atang khan ka peih ta vak lo va. Aw. Ni kum hmasa lawk chuan kei sarih tling leh kei zu khat leh chanve tling pakhat ka man a. Ni kum chuan kei zu hnih tling pakhat ka man a. Ngharul nen. Ngharul zawng hi ka hrat a. Midang hian zawng ve hian awm miah lo va. A nih chu. Ngharul zawntei hrat deuh mai ka nia. Tin sum hi chu han thlur leh phawt ila. Aw. A lian deuh chuan chengkawl hi seh phen phung mai a. A chengkawl seh len a zir khan anmahni pawn lian tlangpui a. Hei chengkawl bial te an seh nawi deuh rep te chu kg hnih chin vel an ni tlangpui a. Chengkawl sawl hi an seh phel phawk phawk mai a. A sehna atanga chhak lampang Hla vak lo a awm tlangpui a ni. E, chu chu hriat chi nih chu zawng duh tan chuan. Umm, amah chu awm duhna chi kha hnawk emaw, eng emaw mau inkham ṭik ṭik emaw, lo beh chhan nei lo chuan an awm lo a. Aw. Tui thuk a inphum ngai lo lui teh mi chu maw? Khawmualah a hnar zum vet kha khawmualah tin thawk tui chunga thawk an la phak hian a awm a. Thawm a awm khan kha khan hnuk pil a. En chian chuan engemaw chang chuan a kaw dek thin. Khatia tiau a inphum kha. Dum deuhah hian a awm duh lova. Lei thil, lungte thil. Hmun chutiang deuhah chuan a awm duh a ni. Tui panah deuh zel a awm a, hnawk ropui tak li thuk deuh pawh ni se a hnawk sir kam pawn hrulah khawmuala thawk an lak theihna hmunah khan a awm a. Mau inkham ringawt hnuaiah te pawh a awm a, chungte chu a lu chu kha mau inkham zawna thawk an lak theihna tur a inthup na aniang ka tia. Hetiang zelah khan a dah. A nih chuan zu zu hmuh fuh chat chat chu thil har ve tak chu ni tho ang aw. Aw, a lang si lo hla tak atangin a lut a. Tikhan a awm a. Kha tikhan a va awm ta maw? Remchangah chuan hla deuh atang a lut a, a rem vak loh chuan hna deuh pawh a inher lut tih a chiang a. A inher mawp a inher mawp mawp a, a pil mai ni. A nih tak chu. Puiah chuan a chak em em mai a. Khawmualah pawh a tlan chak reng reng a, a tuan a rang a. Chu chu fein kan han zawng a, a hnung zang zawn a zu chhun chu lung chhun ang mai hi a ni. A ri rawt mai a. Aw, satel ang bawk tho a ni maw? Aw. Amah chu lunga an lohna chu a bula lung han chhun nila a inang miah lo. A rik rawt, a rik dan a kha inang lo a. Tin, a ni awm mange han tia hetiang kan hawlh a pang tiang kan hawlh zut kha a ball thap te hi a awm a, a no chin leh chin lo ah hian. Chumi lai chuan a hriat em em ta mai a ni. A man than tak tak hnu phei chuan Kalpai hetia an chhun zeuh pawn a fuh chuan kan hre ka hre thuai mai. Aw. Sairukha kan perh a, a fuh a kut a kan lo hre deuh zawk ang hi ni mai. Umm. A nih tak chu. Chu chu ka sum si man dan, ka man len ber chu chu kei 16 a nia tui 62 a pai a. Aw. A tui chu pangkai hming hi hriam aw. Hre e, aw. I thei thei te hming ang rual vel. Aw. Bial leng lawng hi nia, thil tui ah chuan a tui deuh berin ka hria. Amarawh chu hei amarawh chu a tui dan tak chu a kaw chhunga la awm tui heng la nei lo. Hei artui sen pawh a en a en kel hi maw? Hetiang a nih lai hian tin lak chhuah hnu pawn a laimu kha a tui hrim hrim a hmui tui a. A chhungmu kan tih kha maw? Aw a chhungmu kha. I a var kha a luar an ti mai a. Kha kha awp lo a waterproof tura Pathian siam a nih hi ka ti mai a. Tui phum mi chu an ni vek a. Pu Tangkawng. Satel, Sumsi, Laiking, Laitel tiang ho awp loh ho hi chu a khang har vek a ni. Var hi a tui chan tawh chuan maw kan pawn i a khang har khawp. A nih leh aw sawi zel phawt la. Sumsi awm dan tlangpui. A tlangpui thua lui kawi laiah leh suar pan laiah suar pan lai tui han luang a tial niau niau. Chutiang zawnah te chuan a inphum a, a chhan chu a inthup ve kha tul a. Chu chu sum si dinhmun tlangpui a ni. Aw, a nih tak chu. Khawmual a tum phum chi nia. Aw. Leu pho a. A nih leh saphu lam hi i zawng ve ngai em? Ka zawng lo va. Ui nen pahnih chu kan man tawh a. I man ti mai la pakhat chu kan laih chhuah a ni ber mai. A tang thei khawp mai. A tir te chuan ka ban phak ah uiin an um thut kha. A mei kha kawm chul mai a kan kai a. Kan kaih hneh deuh dawn chuan a mei a mara man na tur kha awm lo ni mai a. Tikhan a reh vung vung a reh vung vung a, a inher tup a, a vung hi a dul lampang hian a rawn pawt chhuak leh teuh mai thin a, a inher chual a. Ka u kha ka ko a bawng tu thawh nen thawk a, a tir a ban phak reng si kha. Kan man na meuh chu hlam chuang ngawt kan lai mai a. A hreuh chak hle mai. Aw. A ngawi vung vung a, a ke khan a lo hai thin niang chu. A inlet vial tup a vung a rawn chhuak leh tur thin a. Vawi thum a vial chuan a inphum zo ang tia lo. A mak hle mai. Chu chu sapu ka man chu ni mai. Tin pakhat chu uin a um phut mai kawng thlangah ka zuan chu mau a lo zial hman a, an seh ri rup rup mai kha eng emaw ka tia, satel emaw ka tia, satel te chu an rawn hnuk, ka bul hnaiah hian an rawn hnuk phei mai a thin a. Mau lo zial hman tlat a lo nih ka. Umm. A nih leh Tuikuk ho ina tangkawng an duh em em mai hi eng emaw awmzia ni ngai le? Enge ni awmzia tak pawh hi ka hre lo bik a ni. An sa tui ber pawl a ni em Tuikuk ho in? An duh em em mai chu ni. Umm. Tang hei kei hi Mi min an ei an thih loh te chuan tia ei zel mai hi ka nia. A sa hi a thang lo va. Sa var deuh mai a nia. Sa rim nam si sa thang lo deuh mai a nia. Vawi khat chu lian deuh mai chu kan man a lian khawp mai. Kan lui kal turin kan man a. A mei nena ka teh khan ka hlam leh ka tang phel vel a nia. A ke kan hnung khirh a, tuikuk tiin a ke hnung lam leh hma lam. A mei bul atang khan kan herh khai kuk zo lo a ni. Intia kher haw tlangval pathum kan nia. Kan nau lah chuan ke len dengtu tur kha ka ni chiah. Kap peih miah lo nia sa pawh ka duh bawk si lo. Hetiang sakhi nut tluk zeta rit te chu a Kak peih lo kha ti reng mai leh nghal a. Amah chu zana kan thlun lah khan a chhuak ta daih a. A tal chat a ni maw? Aw, a hnar kan verhna te kha tal peh vek a. Kan hlimna te kha. Aw. A va tuar chel awm ve. Tuar chel e, a ketin hi tlem kan han zai kual a vun hi. Tikhan kan herh vak a, a tha kan pawt dawk a chu chu lehlam lehlam kha kan suih a nia maw? Kan hnung khirh ta a ke hnung lam leh hma lam hi. Tikhan ke zungtang pahnih ve ve te kha lehlam lehlam khan kan ti a. Chungte pawh chu tal chat vek mai. Lo ei leh chhawng tun awm a ni lo maw le? Awm lo, a nu hma pawh lang kuk a chhuk phak bawk a. A chhui zel theih si lo mi? A theih mahse luipui lam pan kha nia kan at vang chaw lam a thlangah khan lo rep mai tuna thlangah kan riak dawn sia. Mikawi khat pawh tling lo kha lo hnuk thlai la, a ta riak tur kha kan ni tho sia. A nih leh Mizoramah awle a awm tih thawm te hi a awm awm mai a hman deuh atang hian i hmu ve tawh em awle? La hmu lo. Mi kah chu pahnih ka hmu tawh. Pakhat chu tuirial ah. Pakhat chu hetah tutah. Chu chu ngawi a tla. An ti a, hei India aw le a te chi a hmui sei veuh hi. Tiang chi ve ve hi Mamitah khian a lu ro a awm a, Khawruh lianah Pu Vaidai a kah a lu ro a awm bawk. A nih chu a nih ngaw rawh tunei rawn sawi khan ka rilru a verh zawk mai a, Hanga leh Vaidai a kan tia mi kha a ni em pasal tha? Aw ni e. E a nih tak chu kha kha pasal tha tun hma kan hriat thin tun hnu kan hriat zui tawh si lo kha nia kha kha. Aw amah amah te nen pawh luiah Tum nga vel kan kal a, 62 kum khan a la dam a maw? A la chak viau a. Ih saza leh sakhi a kah sa pawh ka ei a, ka pa te thianpa kha nia maw? Hetah kawr tha chhuk thlak tum ve lungawi lo deuh avangin in nga lai kha khawruh lianah khan an kir leh a, chumi zingah chuan a tel ta. Chu chu ka pa ka pa kan ti ve mai a. A chanchin hi i hre thui em? Hanga leh Vaidaia an pahnih hian. Pu Hanga chu ka hre vak lo a ni. Pu Hanga lian tho ami nih? Ni e. Pu Hanga ka hriat chu zirtirtu ka Pu Hanga ni tain ka hria a. Pa Vaidaia chu pasal tha Pasakap thei leh Pahuaisen tin Mizo ram atangin Tripura mi zanah pem tur an zur ru thin a maw? Awrtha atangin chungah chuan a hruaitu a nia. A thusawi pakhat chu a a intih em em mai chu. Kawrthah Lalpa khan khawl thun sawm kha min ken tir a, chempui hriam takin tat la ak la, Pu Deng hnuai te kha zut hruai chho u la, Lal inah ti hian i lut anga, khawimawi silai hi ka lo en teng an tih pawn phal miah lo la. An chuh lui dawn chu chuan chempui hian i thel mai dawn nia min ti a. Tih ka tum tak tak mai a, lo ti la chu i ka thihna tur a ni mai a, khatiang khawpuiah te chuan a tia an tam a phul dung sei khan. Chu chu eng tak tak a tia lo. Chu chu eng ti tih tia chu tia lo intir nge a nih? Mi khan hruai thin a ni. Heta tang khan a rukin an kal a maw? Zan an insiam tir vek a, zan an inphur chhuak a. Chumi tum pawh chuan thu kha ka rep ru vek a ti. Tikhan lo inphur chhuak ula, Lal hnenah ka han dil ange ka ti a ti. An inphurh chhuah chiah khan kei ka chhuak chho ve ta a ti, Lal inpanin. Tah chuan Lal kha lo awm lo va, hei pem turin kan rawn dil dawn a, chu mite chhung chu ka tia ka lo lut a nih hi ka tia. Lal kha awm lo upa pakhat khan a, engpawh ni se khawnge kan chhuak vak reng reng teng, ka zu en reng reng teng a ti kha. A lo kir leh thuai a, phal loh theih pawn hleinem liam zo vek tawh lawm a rawn ti a, kei chuan chan tha intifen Khai aw kan naute chu a min ka han dil phawt ange ti na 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 ngah nge chutiat lo kal leh kan ti a ka rilru chu nui var var mai a ti a chu kalkawngah te khan sangha la kap a khumi langkaih kamah te khuan langkaih kamah helam ral te khuan an riak ta a ni maw sanghal ka kap a. Pu Bala phei chu pum a na ta vak mai kan sangha sei kha maw ni a ti a. Chutiang vel chuan helai kawr thah khan hruaitu berah khan a rawn tang ve a ni. Aw, a nih tak chu. A, nichina kan sawi awle chungchangah khan han zawh belh leh lawk che ka duh a, tin awle ang tak tangkawng lampang a pawl zawk mah mah mai thei a. Tuipui satang an tih ang kha lian ve thei tak kha Mizoramah hian a awm ve niin an sawi a. Aw. Kha kha engtiat nge ni thei a? Tin, nichina i sawi i awle an thah te kha engtiat nge an nih le? Sum li a ti, pavai dan an kah chu. Aw. Mami te mi chu ka hre lo. A sa kha kan rep a bawm rangin kan phur a, a var sur mai a. A thang lem bawk si lo, sa tui ngang mai ti mai a. Tangkawng tuipui satang ang chi deuh a niang. Heng lai chuan tuipui satang hi lian hi hmuh tur a vanga luipui kamah lo hi chuan maw? Ka man len ber kha ka naute pahnih kha ka hruai an ei duh lo ve ve bawk sia. Kei chu ka phur peih miah lo a nia. Hetiang sakhi nu ang tluk ngawt a rit kha ka nau chuan a ti sek leh nghal a. Mahse kha kha ka hlam ka hlam khat leh ka tang phel a mei nen. E a van sei ve. Tian a ke a ke hian kan hnung khir a maw? A ke hma lam leh hnung lam pawh hnung khir ve vein kan tiah tlangval pathum ther thaw khan A bawk khup kha a mei bul atang her zang thal kan tum a, pakhat mai kan her zang thal zo lo, a kawi tung tung a. Amar chu chu a lian chu a lu chauh ka hmu. Ka koki ah silai a chhuang a kan thian pangur tawn an. A lu ringawt pawh kha a mei pawl sawl ang chen vel lungthu ai lian a hla a hlang reng fu a. A kalna chu ka kein ka kar chin a, kar ringawt kha chu sawi ngaihna pawm lo, a tawng a zawng ka lo teh si lo va, a zawng ten kar ringawt te chu kar zim deuh thei a, kar rauh deuh thei a. A va han lian em em ve ka tia a rahna chira hetia kalna a ke kar kha. Tian kan kar chin a, a lu kha thingluang ah a inbeng kang a, kan kal lamin thingluang ah chuan kan lawn chho a, zar rah remchang te hi a awm a, a chanve ah khan. Tah chuan kan rap a, Thingluang chung kan han chuang kha lehlamah chuan kan zuang thla a. Chumi tak maiah chuan kan han haw leh tur kha khami kawn thingluang zawnah tak mai khan a lu kha eng vut mai a. Tawng chen sum tawng chen ang vel hian a lu chin kha lang a ni. A nghawng te chu tlem a tel mai thei. Ral atang khan nia Mizo pa a la khuih thei. Lian pawl ang deuh thaw, rual ang hian a lang a ni. Kan kap ange aw tia le, kartus panga kha tlawlh vek mai a ka kokiah khan a chhuang a, ngur tawn a khan. A puak ta si lo a. An tuiah khan an lut phei a, kan va dap zui deuh chu a kan hlau aniang. Kan dap tha ngam vak lo. Tui tui khat heng nghawng thleng vel hi nia. Khatin lut phei ka pawng phei zu zu ta mar chu lehlam pang khan zep pan hlo kha tui khuah khan a awm chur mai sia. Kha mia va nek khan a phone lo kir avang khan a chin chang kha hriat ta lo a. Kan han dai dah dah a, dai chu dawt sawi loh chuan kan dai tha ngam lo a niang. A nih dawn chuan. Chu chu ka man ai te chu lian tak a ni. A lu kha ka man taksa tiat vel ang ngawtin a lang a ni. A eng hut. I man kha kei zing zat vel nge niang buk ni ta se. Aaa. Zan nge man dawn le 15 16 te tling thei nge maw? E, chuti ni ta se tuna in hmuh chu kei 20 chuang mah ni dawn ni maw? Chuang mang. Ka man chu chu khati zawng kha kan lo chawi lo a, Ka nau kai a khut tih aiin a chak zawk hi ka tih ka tih thin kha nia. An chawi thin a, sakhi nu tluk zet a lawm mawle. Kei chu ka ak peih teuh lo a nia tia. Kei kha len deng tu tur kha ka ni sia. Ka naute pahnih a keng tu tur chu ni mai. Kan thlung a, hnar kan ver a, hruikhau kan hrual a, meizial tiat tel to hian a tal chat vek a, a hnung kan hnung khirhna a tin hi kan han zai a tlem te hi kan pawt a thain a hnung kan khirh thin a maw tiin a hnung lam leh hma lam kha kan ti bawk a. A tal chat vek a chhuak daih lui dum kha rawn zawh thla kan muthilh hlanin teirei lama lut daih aniang. A tura chhelin a chak pawh chu va chak reng reng ve mawle. Umm, a hnar te kha tal peh vek. Aw. Tuipui sut lah kungah khan kan thlung a. Umm. Chung chu luiah hmu ta mai la, luiah hmu ta thut mai la, awle maw kan ti mai awm ang e a, hmu thang lo chuan. Aw, ti mai thei a ni. A lian deuh chin hi chu. Aw. Hmar tula hmui a hmui a tawi tuk a ni hi chu. Umm. A eng a eng deuh vut a ni. Umm. A ni tak chu. Awle chu na lian leh deuh zawk em? Khulai Mizoram an man chu, an thah chu. E lian e a. Awle chu meter thum ten a ni thei ta. Aw. Ka rin danin pavai dai te kah chu Meter hnih vel te chu tling dawn lo miau ka tia. Umm. A kg zawngin engzat nge tling thei ang? Hei a len dan kan teh theihna hmu lo tan chuan kan hriat theih dan ber a ni si a. Aw, engzat nge mawn dawn le? A hriat pawh ka hrethiam lo ve a, a rit khawp ang. Bawm rangin paliin kan phur a ti. A nih chuan kei sawmnga chuang an ni thei dawn ni maw? A ni maithei a ni. Aw. Chutiang chu tawngtai la min bei ta se chu hneh rual an ni lo nih chu anmahni chet tlatna tuiah ngat chuan. Aw, duty pai chuan te reuh te te ho hi chu tangkawng tir lek lek awle a ni tho hi. Aw. An man an ei mai mai hmeichhia te hian. Umm. Umm. A nih tak. Umm. Tin, tui luh thu ah chuan maw? Aw. Dar lak leh hemi reng dil hnuaiah khuan sih thiang an tia. Umm. Chumi kar li ah chuan chaw rual a vawi sawm theuh lut ang chu ka ni maithei. Ni chu a lui lampang chu i kal nasa ve hle mawi. Kal nasa e. Khawruhlian ah pawh chuan pavai dai te nen mi mawng kan chang a. Ka li luh vak alawm. Khawruh lianah chuan pakhat chiah tah hi chuan a lut thei an tia. Tah chuan ka lut vak mai. Nichin khan beng i hnawh loh thu kha i sawi a. Beng hnawh loh hian beng hian a tuar thei viau ang em? Hei ka van nei ni hi kei hi chu. Thenkhat hi chuan Ka bengah ka li luh la em mawn le te an tia, ka beng hi chuti khati an tia. Kei hi chu ka hnawh ngai lo va, hnawh chuan a bengchheng lutuk a chik chuah chuah. Ka la van nei khawp mai, engmah ka hre vak lo. Khami khami ang aw han tih tur chuan ka beng vei lam hi. Sana check ri te hi a zawi bik a. Aw. A nih. Chu chu ni mai. Eh. A nih chu. I van nei a nih chu. Thenkhat hian an tui luh avang an beng tha lo awm ang hian sawi sawi sin. Aw. Ka van nei khawp mai. Tin, a rul man chungchang sawi ve leh ta ila. Aw. Hmarul chu nia kan kal a ka nau nen pu ka va zen kha a va zen pawh lo hmawlh tawi te in a va haw a ka u engin emaw ni a seh hlawk mai a va haw leh a seh leh tawh a ti tah chuan hmarul a nih dawn chu ka ti a. Khawmualah hrui ba kan zawng a, hei hruipui ba i hria emaw? Hrui ba an tih hi hruipui hnah hmawrah hian a hling hi hring zawnga kawm hian a awm a, chu chu pathum ka tel kawp a, ka va haw la ka inphih thin a, a sak khawp mai. A nakin chuan ka phih chhuak a, ka lo sat nghal chawrh mai a, chu atang chuan ngharul kha. Ka man ve ta zeuh zeuh a ni. A kum chiah pawh ka hre tawh lo reng reng fu. A lian em chu chu? A lian lo. I banrek rual zet ang hi a ni. A sikah chuan an kawlh a. Ka tang chuan nghakuaiin ka zawng ta thin a. Mau ka sui zui a, Ronald nel deuh lampang hi a hmawrah nghakuai kha ka tawn bet a. Tian va hawl ila lo seh mai. A ka han man nghal chawt te a awm a. Tin hetah nghakuai bak a rawn seh te a awm a. Kha kha ka bat a ka pawt chhuak a. Ih a tal na a tal vial vek zel a kha hmawlh kha maw? A lian a awm lo helaiah chuan pakhat pakhat kha ke zili tling nge maw? E a lian thawkhat tho lawm chu. Ka fapa khan a lei si a mei hmawr in a lei sik khan ka mit thleng chiah a ni a tia. Chu chu ka man len chu a ni mai. Kum tin pahnih pathum ka man hetiang pawh hi I kan ram luiah hian lui khat deuh chauh tlukah hian a awm a ni mai a. Puk bik an nei a. Reilo te an rawn luah leh zel mai a puk hi. Chu chu ngharul awm dan a ni. Ngharul hian a chanchin ka hriat danah chuan tui a pai lo a nih ka ring a maw? A fur a thalin ka man a, tui pai hian awm lo reng reng mai. Chu chu Pu Sanghminga venglai ami Pu Sanghming thlang a sawn. Ka chhiarna pakhatah chuan tia an kaw ko velah hian a nu leh pa an han innek vel a, a pan a pangah hian a nal hnang hi a awm vak mai a ni. A beh te kan ti mai mai a. Khami innawkna khan a lo piang a ni tiin an ziak a ti a. Ka ring ang reng khawm e. A nih duh hmel khawp mai i han man dan, i han man atang te pawh chuan. Tin te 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 tam mai a, nual bawk pawh tiat bar lo sen i tliah te. Eng emaw tia thlarau khawvel lampang, ramhuai ti lampang te tawn i nei em? Tawn ka nei lo va, amar chu mahnia ka sawi thuak kha. Forest ho hian ngawi dawh te an phal lo a. Heng te hi May thla hian ruah an sur tur hi lang kaih a, kan han awm lai te chuan sangkhat zakua sawmnga sawmruk sawmnga leh pasarih pariat thleng khan hmasen rual hi na men lo lo tlan chho ngur ringawt mai a, rual khat hi za dawn dawn heng ban chen chen tur ten ni ta maw? A lian pawl kha a te pawl kiu chen te kha kha a rual hian na men lo lo chho a, October thlain an chhuk leh vek a, khang te kha ngawi dawh te an phal lo a, phal sela hei upa pawl chanchinbu ah pawh ka tawn hriat tih ah te pawh Min ngawi an lo dawh a, ngawi a tla ngam lo kha a chhakah ni hnih ni thumah sangha kha tam em em a, sangha vur ting kan man e tih te pawh an rawn chhuah thin a ni. Mizoram ta tur a ni mai a. Ni mai. Minister in tlawngah sangha note chu ti zat a chhuah tih te chu vai ta tur chauh a nia. An haw thla leh vek a, thalah. Tuiruangah te khuan an cham bang ta, tuiruang khu chu a bak zel khu chuan chhuk thla vak lo nge nia ka hre tawh lo va, luipuiah an kal thla zel a ni. Tunah hian Zolui nghatan thlengin Nghahrah Meidum chu July thla hian an thleng tawh a ni. Lui te reuh te mi pawh October thla chuan a chhuk thla chi chuan chhuk thla deuh vek mai, a lian deuh chu. Heng te ngawi dawn phal lo te mak ka tia. Ramsa humhalh ah mipui chauh min pu a, an department tih dik lo hi pakhat mah tumah hian an sawi lo a. Hei Kawrthah ramah a bikin mi ram chu ka va hre lo a. Kan sawi chho anga. 82 kum vel tangin hma an rawn la a. Thing lawk te kha permit an pe a. Kan thing hmun zawng zawng an rawn kit fai saiin hnuk nasa mai a. Thingzai permit te an pe a tih khan an zai a. Kawl hawk leh vahai te tam em em mai kah sen rual loh. Zarual velin hmun thumah ten kum tin a awm a nia. Nio rah leh saper rah tlan an nia maw? Chu chu an rawn awm atanga kum leh atang chuan a bo in a bo ta duak mai a ni. Ei tur leh chen na awm lohna hmunah chuan tuman awm duh lo. Umm a ni khawp mai. Lui kawr tinah kawr hnar tinah thing an zai a, sakhi saza an um bo a. Ke la bei a, sanghal aiah vawk a nguk a, ramar leh vahrit aian Nepali ar te khuang a. Chuvangin an tan hmun a awm lo va, khami hmun awm lo siamtu kha tute nge kan ti? Kan seirukher te kan silai te min mawhpuh a, hei hi a ni lo. Ei tur leh chenna awm lohnaah chuan tuman awm duh lo. A lui kam lam sawi leh ang aw. Mau permit an pe a, Mahal in an la a. Luipui kam reserve thin zawng zawng lah plantation an siam a. Mau permit an pe a, mau an sat a, lui teh te Lui te reuh te te lui hnarah an khawh thla an ti khawm a, mau pum kal theih lohna khan tui an khuap a, mau pum khan dih an ti lang a, an sah huk a kha khan an hruai thla a, teirei dung te khuh kawi nga kawi ruk deuh thaw te hi mau pum hi a inzawm put mai nia. Khatianga kha sangha te pawh kha awm ngaihnawm tawh hle nen. Kan sazuk leh luipui kam sakhi sanghal te pawh an um kiau vek mai ni. Ram tinah buk an nei a, mausat buk te. Lui kamah lah buk awm chho thluah tawh mai nia. Luipui kam sazuk tan chuan awm ngaihna pawh a ni. An awmna ber a che reu tlat si kha chuan tiraw? Che reu tlat e. Chu chu mipui hi min pawh pu maw ringawt a kan silai leh sairukher vel hi an sawi an sawi a, a opposite zawng hian tuman an la sawi miah lo va. Khati zawng khan sawi ve hi ka duh tlat a. Hei chu hria se, ngawi dawh te phal rawh se, Mizoram ta tur a ni mai. Thanlen nan chauh Mizoramah thanlen nan chauh an rawn hmang sangha hian tih hi hria se ka duh a maw? October thlan kir vek. Hei ni phei sela chu Mizoram chin an lo dan hmak ziah tur a nia. Chu chuan kum tin sangha hi kan ngah ve mai ang. Chu chu sorkar hian hria se ka duh. Ngawi loh te hi phal rawh se. Tu ta tur nge Vairama ka kan zu hralh miah lo. Ngawi lo kan man kha. Mizoramah bawk a ni kan tih ral. Kan indaih lo. Kan tia kan iak kan iak a. Khati karah a peih fa leh thei fa chuan lo dang ang hmiang a chhuk tur na na na, haw daih tur na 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 lo dan te chu kan ta tur a ni tlat. Ni tlat e. Tih hi hria hria se ka duh ni.